A ta chauh ka ni, bung sawm palina Judy chhak chhuak. Ka kut chu ka la sawn a, a inrin loh laiin a hnarah ka hnek pawp mai. Ka hnar a na a ti vak a, chu chu remchangah lahin ka bawh vat a, a hmaiah ka theih tawpin ka beng a, he nu mai mai hian min hmuhsit tur a ni lo hrim hrim. Tawp rawh mi mawl nu a tih pawh chuan ka tawp phah hauh lo. A rem lai laiah ka beng pawp pawp a, kut tha chak zetin ka kawngah a rawn chawi kang nawlh mai. Tawp tawh rawh le, ka beng bulah a rawn ti sup a. Ka thinrim luatah ka taksa chu a khur dar dar thei. Ka thinphu chu rang tak a ni. Muangchangin thawk la rawh hmangaih zual, tuna mi hi nangmah i ni lo. A taksa a min kuah thlawp pahin a ti sup a, Ruatfela ka hre chhuak zawk mai. Ka insual hmasak ber khan hetiang chiah hian min ti a nih kha. Ka mitchhingin thawk ka la vang vang a, ka biangah rawn dawmin, Meng rawh le, a ti leh sup. Muangchangin ka meng ve siar siar a, a mitah chuan min ngaihtuah zia ka hmu thei. Hei hi nangmah i ni lo, Hmangaihzual. Hetiang hi ka princess-i kha a ni ngai lo, a tih chuan ka thaw chhuak ve leh hap mai. Sanga'n a bialnu ve deuh ni awm tak chu a va thlah a, Brandon-a pawn khatia kha nu awm laia a awm hnu khan a mizia a thlak leh hlawk a ti mai. Zinga min huatna min meng bawk khan min en leh a, nizanah chuan eng thil pawi nge maw ka lo tih ni? Hetiang em em a a thinrimna tur hian Brandon-a chhuak lai chu ka en zui reng. Sanga point of view, Hmangaihzuali an in lama thlah turin ka nghak reng a, bathroom atanga a rawn la chhuak lo ka phone a rawn rik chuan ka en vat, Brandon-a a lo ni. Bathroom atang a rawn la chhuak lo ka phone a rawn rik chuan ka en vat, Brandon-a a lo ni. Hello, ka lak rualin ka ti nghal a, khawngaih awm a rawn ti hmuk, a la thinrim tak zet tih ka hre thei. Tu emaw chu a la lungawi chiah lo a ni maw? Fiam ka chak em avangin ka ti sup a. A mood ah ka awm lo a nia, Sanga khawngaih awm a rawn ti leh thawt a. Inah hmangaih zual i ka ti zet tawh chu ka tawp leh dat a. Khawngaih a awm a rawn ti vin leh thawt mai. Bathroom ah a kal lawk a ka tih chuan a ngawi vang vang a. Warehouse lamah rawn kal vat turin ka duh che, ka office atang thil an ru chhuak a. An awmna lam panin ka kal mek, ka that ngei bawk ang a ti leh khur khur. Hei vang a nih bawk hi a mood a off. Nizanah Hmangaihzualin mipa pakhat Brandon-a a maw tiin a fawp palh a, kha vanga thinrim em em pawh kha a ni. An awmna kha a thim em avangin kei pawn ka hmu tha thei lo kha a ni a, Hmangaihzuali ka dem hran lo. Hmangaihzuali hi ka thlah phawt ang a, ka rawn kal nghal ang ka tih chuan, A ngai lo, rawn hruai tel rawh, zirtirna pek hlak a ngai a tih chuan, Zirtirna? Eng zirtirna maw? Hmangaihzuali hian a mamawh a mi? Hlauthawng zetin ka ti a. Zingkara a mitmeng atang khan a that hreh hauh lovang tih ka hria. A mitmeng kha thisen chakin a tui hal a nih kha. Lungngai suh, kan inhmu vat dawn nia, a tih chuan Brandon lawk ka lo ti vat a. Eng nge? a ti hmuk mai. Hmangaihzuali hi tuna i awm dan nen kha chuan hmu rih lo la a tha ber ang. Ka rawn hruai lovang. Ka rawn hruai lo ang, tina suh, ka ti sup a. Ka unaupa mah ni se hmeichhia a thinrim hrik tlak nana a hman ka duh lo a ni. Lehlama mi chu a reh vang vang a, a dah tawh a maw ka tih hnuah i ruala i rawn hruai lo a nih chuan nangmah pawn i tuar ang. Ka ta a ni a, ka duh duh ka ti thei. Nizanah mipa dang a fawp a, run luih mai mai chi ka ni lo tih hre rawh se a tih chuan a tih luih a nih loh kha nangmah a maw a tia ka sawi zawh hma chuan Minute sawm hnuah rawn thleng ang cheu a tih hnuah call a dah nghal a, phone chu ka en vang vang hnuah dawhkana dawhkanah ka dah a, ka sam ka thlam vak ringawt. Hey! tih ri ka hriat chuan ka hawi chhuak vat a, Hmangaihzuali ka hma a ding ka hmu nghal. I tha em? ka tih chuan Aw tha e, ngati nge ka that lo ang? a ti sep. Ngati mah mawle? tiin ka en vang vang a. Hmangaihzual hrilh tur che ka nei a ka tih chuan min en vat. Hmangaihzuali point of view. Sanga thil min hrilh avang chuan ka buai vek ni maiin ka hria. Ka nu te pawh chanchin a hrilh vek a, ka pa in hmun danga min dah tur thu a sawi bawk. In kan thlen ve leh hmanhmawh deuhin room ah ka tan lut a, ka nu leh pa pawn min en tawp. Ka pa in motor a en fel vek tawh. Ka mamawh tur hmanhmawh deuhin ka khungkhawm zung zung a, ka luggage nen inhnuaia ka chhuk leh chuan ka nu ten min lo en reng. Hmangaihzual, ka nu in a ti sep a, an mitmenga min ngaihtuahna leh hlauhthawnna chu ka hmuh hmaih lo. Mamawh i la vek maw? ka nu in a ti a, ka pa in ka be ken lai min lo laksak thung. Ka chhungte thleng thlenga keimah avanga an buai a ngai chu pawi ka ti. Ka inthiam lo takzet bawk. Tuna ka mamawh tur chiah nu, a dang chu nakinah ka rawn la leh thei tho alawm. Za lo taka then sakin ka ti a, ka mittui a tling kiau bawk. Tun hun hi hun rei lo te chhung atana kan inhmuh tawp berna a ni awm si a, min rawn kuah vang vangin, Ka fanu Bawihte, ka van khawngaih tak che em, ka thawk tawp thlekin ka venghim tlat ang che. Va kal phawt la, i pa nen pawn hma kan la vat ang, i u te pawh an awm alawm, a tih chuan, Ka hria alawm nu, kuah let ve pahin ka ti sep. Kan kal angai ania hmangaihzual, ka pa in a rawn tih takah chuan bu nghatin ka nu chu ka thlah a, hreawm ka ti takzet, harsa ka ti bawk. Brandon-a lak atanga ka ka kal bona pawh thla khat lai a ni ve tawh. Mahse Brandon-a ka hmuh loh hian ka hlim phah hauh lo. Ka mumangah ka hmu fo a, ka ngai tih ka pha lo. Min rawn zawn ringin pawnah te hian ka chhuak leh ringawt thin a, Hmangaih, ka chhuak lawk dawn a, i lo kal ve duh em? Ka u MS in a rawn tih chuan inchhungah ka lut ve vat. Tunah hian ka u thawhna khua ah ka awm mek a, thingtlang khua ni mah se a nuamin a thaw veng em em a, a khawmi te an fel bawk nen keipawn nuam ka ti phian mai. Lo kal ve la, i naihawm deuh chawt chawt reng a, i hne lo a mi? a tih chuan hnial lem loin ka inthlak a, ka u nen kan inzawih kan inzui chhuah hnu deuh lawkah ka phone a rawn ri a, Caller ID ka en chuan ka pa a lo ni. Aw pa, ka lak rualin ka ti nghal a, ka u pawn min lo en vat. Bawihte, in tha maw? a rawn ti zangkhai vah a. Aw tha e, nangni in tha zawk em? ka ti ve vat. Keini lam pawh kan tha e, tunlai chu Brandon-a a rawn kal deuh reng a, i awmna min zawt a, kan sawi duh si lo va, hrehawm a tih hmel thei khawp mai. Amah ang lo takin a rawn ti duah a. Engtin emaw tak ka awm, Brandon-a hi a bulah chuan duh loin haw viau angin lang mah ila, ka bul hnaiah a awm lo tih ka hriat hian ka ngai hle thin. A nih chu ka ti zuai rei a, hriawm i tihna tura sawi ka ni lo ania, Bawihte tikhan tha deuhin lo awm phawt ula a ti a, ka u in ka lo be ve ang a tih avang chuan ka pe ve vat. Ka u leh ka pa te inbiak laiin kan kal velna chu ka enkual thuak thuak a, A hmun a nuam tak zet. Aizawl angin motor vei vak hmuh tur a awm vak lo a, mahse a nuam daih zawk. Ka mate, ka u in phone min lo pek chuan ka lo ban ve vat. Saw lai saw en rawh feel a ni saw, kan principal te inah ka lut kawi lawk ang aw a tih chuan ka hnial bik lem lo. An principal te in kawtah chuan naupang thenkhat a lo infiam laih laih a, inchhung kan lut chu a lum deuh huk in ka hria. E Sawmte lo leng rawh u, nu Biakte in min hmuh rualin a lo ti vat a, kan kal ngun ve deuh Kan kal ngun ve deuh tawh bawk a, keimah nen pawh kan innel ve tan tawh lutuk. Dawrah kal kan tum a, ka nau hi ka va len harh pui ve ange ka ti a, kan rawn peng kuai zawk a tih chuan a nui sang a, a hmel awm tak zet. I nau hi a hming ka theihnghilh leh daih tawh a ti sep a, Hmangaihzuali a nih hi ka uiin a lo ti vat. Thu rih tura min tih deuh tlat avangin keini pawh kan thu thla ve a. Kan thut hnu rei vak lovah a fapa ka u bialpa ni bawk choka atanga choka atang a rawn chhuak hlawl mai. Ka u nen an inngaizawng tih ka hriatna pawh a la rei lo. Remruatpui khawngaih kal leh dawn i sam te kha enge khatia i hmeh a met tha vat ang che. Nu Biaktein a tih chuan a nui suk suk a. A ngeng ve thei khawp mai. La hre vak lo mah ila a nghalh zia chu ka hrechiang ve tawh khawp mai. Nula awm laiin min hau vak zel suh, ka chhuak dawn, Sawmte zanah ka lo leng ang, a tih hnuah mit a rawn siai zeuh a, a chhuak zui nghal. Kan fapa ve hi chu a buaithlak a nih hi, Nu Biaktein a ti a, a nui ve leh tawp. Keini pawh kan va chhuak phei phawt ang aw, Nu Biakte, lei tur te kan la nei sia, ka uiin a ti a. Thingpui te in ve phawt ula, Nu Biaktein a tih chuan kan lo hnial vat. Ka u leh Nu Biaktein kan chhuah hmain thil an sawi dun sar sar a, ka lo ngaihsak vak lem lo. Banga an chhungkaw thlalak ang deuh intar chuan ka mit a la daih thung. Ka en chian deuh phei chuan mak ka ti lutuk. Ehe ka ti hluai a. Kan chhungkua a nih ve hi Nu Biaktein a lo ti vat. Hei hi Brandon-a a ni em? tih pahin ka kawk va a. Aw ni e, i hria alaw? Ka u zawkin a lo ti thung. Aw hre ve deuh tih zawngin ka lo chhang. Lo leng leh ziah ru aw, in hmanhmawh si a, thingpui pawh in inhman mang si lo a, kan chhuah dawn chuan nu Biaktein a ti ve luam a. Ka u nen dawr lam pana kan inzui phei chuan motor chak deuh a rawn tlan hian min tai fua mai, a la ding duh miah lo zui. Ui a na em mate, a va mawl em em ve mawle, ka u in a rawn ti vat a, ka lu ka lo thing ringawt thung. Dawr kan thlen hnuah kan mamawh kan lam khawm zung zung a, Brandon-a ringawt ka rilru a awm. Ka pa rawn sawi vang nge pawh ka hre lo, khawthim dawn phei chuan ka ngai thei lutuk. In kan thlen ve leh kan inti fel sawk sawk a, ka u chhuah a ngaih avangin chaw kan ei hma bawk. U Remruatan a rawn leng dawn a tih kha ka tih chuan min en vat a. Ni tak, rawn kal ve mai rawh se, ka hruai ve mai ang, naupang ho an awm sia, in lo nghak mai rawh aw, lo en zeuh zeuh la a tih chuan ka bu nghat. Ka u a hmanhmawh deuh avangin chawina vel pawh ka ti fel vek a, a chhuah dawn chuan naupang ho en zeuh zeuh turin min chah bawk. A che reng reng hi a hmanhmawh thei a nia. Thleng ka sil zawh ka intifai a, ka sam chhem ro tir ka tum chu kawngka an rawn kik avang chuan dariin room atang ka chhuak vat a, kawngka ka hawng chiah chu ka phu dawrh mai. Brandon ka ti sep, a mak ka tih zia ka thup seng lo a ni ber e. Eng ei rawn tih dawn? ka tih chuan a rum nghut a, inchhungah rawn lutin kawngka a kal zui nghal. Ka lak atanga tlan bo te i tum vel a, tih pahin min kuah thlawp a, ka ngai lutuk che, a ti sup. Min nam hla deuhin min en vang vang hnuah ka hmuiah a rawn fawp a, kei pawn ka lo chhang let rang khawp mai. Rei ngial kan infawh hnuah min thlah ve hram a, ka en chuan a nui suk mai. Thu phawt ila, tih pahin thutthleng awmna lamah amah chuan min kai phei a, a tih ang ang chuan ka lo awm tawp. Ka ngaihzia che i hria em? tih pahin ka hmuiah bawk min rawn fawp leh a. A uar khawp mai, ka samah thamin thutthlengah min mut riai riai a, ka lak atanga tlan bo i tum leh a nih vaih chuan pialralah keimah ngei hian ka thawn bo ang che, a tih chuan ka nui hak mai. A nghawngah vuanin keimah zawk chuan ka kuai kun a, a hmuiah chuan ka fawp vang vang. Ka chet dan chu mak a ti deuh nge a tirh chuan a dawh mawl tawp a, mahse a rei lo. Brandon, in lak hran pah a ka tih chuan Aw eng nge ni ta Princess a ti sup a, engtik laiin nge a nih ka hre lo mahse tiin ka chawl dat a, ka sawi tur nghak tih hriat takin a mit ko a lo san ak a. Brandon ka ngai lutuk che, ka hmangaih che in ka hria ka tih chuan a hlim hmel chu ka hmu hmai hauh lo. Ka hmangaih che hmangaih zual tih pahin mi rawn fawp leh vang vang a, tunah tak hian a hma Brandon a ka hriat thin kha a ang lo takzet. Chuan min tlan bosan leh dawn em? a tih chuan ka lu ka lo thing a. Ka ta dik tak i ni tawh, ka ta chiah, ka venghim tlat ang che, a tih chuan ka nui var var mai. Brandon-a bula ka awm a, ka hlim ber tum a ni hial ang. Brandon-a ka hmangaih tih hi phat buai ka tum tawh lo. Luhlul thin hle mah ila tun atang chuan ka rilru leh ngaihtuahna ka thinlung duh zawng ang zelin ka kal tawh ang. Kawngka an rawn kik avang chuan ka tho vat a, ka kal tur chu Brandon-a'n min pawt let leh dawrin min fawp leh zet mai. I van ho tak, A darah na lo te a ben pahin ka ti a, kawngka ka hawn chuan U Remruata thianpa a lo ding run mai. He pa hi a at hmel ver vur thei si, ka inhmuh tirh atang khan ka inmil lo nghal. Khawnge i u te an awm lo mi? Meizial zuk hlat hlat pahin a ti a, Brandon-a'n ka kawng a rawn kuah chuan ka phaw deuh zawk mai. Mamte eng ei duh a? a ti hmuk a. Engtin nge he pa hi a hriat theih chuan engtin nge hetah a rawn kal theih? Ka lu ka beng deuh fawk a, ngati nge ka mawl em em thin, an khua a lawm ka zin zawk, vawiin tlaiah pawh an chhungkaw thlalak ka en reng sia. Ka hawi chhuah chuan mak tih hmel deuhin an pahnihin min lo en reng. Remruatpuia a awm loh chuan ka kal leh mai ang a tih hnuah engmah sawi tawh lovin a phei zui a. Kawngka kal tawh lem lovin ka khar tha a, November thla a ni tawh a, a vawt ve ruih tawh mai. Lo thu lawk rawh aw, ka sam hi kan chhem ro tir lawk ang, ka tih hnuah room ah lutin ka phone leh sam tih rohna chu ka la a. Engtikin ngei lo ka la, chuan inkhua hi min la hrilh miah lo, ka tih chuan a ner sawk a. Hrilh thei che pawh i nih loh kha, i pawrh thei em a, ka ngam lo che alawm, a tih chuan ka hmui ka ti pawrh tar a, daw heh lutuk. Oi, lo la rawh, a tih chuan mak ti deuhin ka en ha a. Engmaw ka lo lak dawn? ka ti sep. Engmah sawi tawh loin ka hair dryer chu a rawn la a, Plug ah chuan a vuah nghal, Ka hmaah hian rawn thu rawh a tih chuan thuawi deuhin ka thu thla ve mai a, ka sam a rawn chhem tir chuan nuam ka ti ve lutuk. Hetia inngeih deuha kan awm hian nuam ka ti, kan thiam lo ve ve ka ti bawk. A chhan chu tih luih ngaiin awm lo ila chuan hmanah khan hetiang hian kan awm daih tawh tur a ni a, ani pawh a thiam lo ve tho mai. Min ti lui reng lo se chuan kan inthlak ve mai tur a nia. Enge i ngaihtuah ka tih chu? Brandon-a'n a rawn tih deuh hmuk chuan ka en chho ha a, ka hmuiah a rawn fawp zeuh mai. Ka zo tawh, lo kal teh tih pahin a mal chung a beng thek thek a, a mal chungah chuan ka thu ve mai a. Princess ka nei dawn che a tih chuan mak ti zetin ka en a, engtin maw? ka ti sep. Ka hriat loh vang erawh a ni hauh lo. Nupui atana neih che ka duh, ka chawm theih lutuk che i hriat kha. I duh duh ka leisak ang che, fa kan nei a nih pawn a tih chuan a samah ka lo chul hliau hliau a. Ka hria alawm, mahse a hma min tih dan kha ngaihtuah la, ka chhungte hian awlsam takin an pawm thei mai lo ang che ka tih chuan hriatthiam hmel takin a bu nghut a. Engtikah nge Aizawl lamah i let leh dawn? a tih chuan ka en vang vang hnuah Ka hre lo le, sumo awm hun hun a ni mai. Ka tlanchhiat sam ber heti lai thleng i rawn kal tawh tho a, ka tih chuan Sumo a i chuan ka phal hauh lo, ka rualin i haw ang a ti hmuk mai. Engtikah ngei haw dawn a? A mita en kal pahin ka ti a. Ni khat vel chu ka cham ve lawk ang. Nangmah avanga rawn kal ka nia, ka rawn kal ta sa sa, ni khat vel tal chu ka nu incham turin min ti leh dawn tho a, a tih chuan tawngka a chhang lovin ka bu nghak. Tun tum hi tha taka kan inbiak theih ve tum a ni ngei ang. A phone a rawn rik takah chuan a la chhuak vat a, caller ID ka en chuan a nu a ni tih ka hre ve nghal. Aw nu, tih pahin loud speaker ah a dah a. Bawiha khawngaih lehna i rawn haw a, i leng leh nghal char char a, inah pawh i awm hman meuh lo, ka ngaih ve che nen. Nu Biaktein a tih chuan ka lo nui kur kur mai. Nu, ka lo haw dawn alawm, nula te ka rim ve a, ka nula rimna ka hruai ve dawn che ami? Ka rawn hruai che ami? Dawn che ami i duh em? Brandon-a'n a tih chuan a nu a nui ve hak a, I va han a mai mai tak, inah i awm hman lo ka ti mai alawm, chutin min hruai ve rawh ka tih loh kha, Nu Biaktein a ti a, thil ho deuh deuh an sawi hnuah call an dah leh nghal. Brandon-a hi Aizawl lamah a awm deuh chawt a nih hmel, a nu in a ngai viau pawh hi a awm lo hran lo. A fanu te lah Aizawl lamah an awm vek si a, pasal neih tawh chuan haw mai mai a mawi tawh si lo va, a lung a leng ve thei ve avang. Vaw tawh rawh i nuin a ngaih em che kha ka tih chuan a nui deuh suk a, kei pawn ka ngai ve tho che sia, kan inngai tlang a nih hi. A nih loh chuan i rawn lawi vat a ngai dawn tihna a ni mai a, a tih chuan ka kuk fawk mai, a van nghal mai mai tak. Ka u pawh a rawn haw tep ang ka tih chuan min kuah nghet sauh a, khua a vawt ve tawh si a, a lum nuam lutuk. Ka bulah awm reng theih la ka ti, a tih chuan a awmah ka lu ka nghat a, min lo kuah tha ve sauh mai. Ka tlan bo chhan hi min hrem dawn tih Sanga'n a sawi a, ka hlauh vang a nia, ka tih chuan ka samah a chul a. Hrem che ka tum ngei alawm, khami zana i awm dan khan min ti thinrim em a. Mahse i kal bo atang chiah khan i tel lova ka awm thei lo zia ka hria a, ka inthiam lo, tih lui che pawh ka tum tawh lo. Mahse ka nauin heta a hmuh thu che a sawi khan ka rawn tlan nghal a tih chuan ka bu nghat. U Remruata i tihna a mi? ka tih chuan a lo aw vat a. A nau pawh kei aia a upa a nia. Brandon-a nen phei hi chuan kan inthlau lutuk ringawt. Kum engzat nge i nih tawh a? Min la hrilh miah lo, i nau pawh kei aia u daih a nia. Ka pa rual vel i lo ni reng mai ang a ka tih chuan a nui suk mai. Min u reng ta che, i pa pawh saw kei aiin a nau mai thei a ni a tih chuan ka meng kawk mai. Ka ti mai mai a nih kha, tih pahin min rawn fawp zeuh a, fiamthu te pawh a thawh a thawh ve mai. A hma khan hetiang ang mizia hi lo nei la, ka hmangaihna che a rei tawh ang mawle, ka tih chuan ka kawng a rawn hmer salh a. Tunah pawh min hmangaih tho alawm, a ni lawm ni? a tih chuan ka bu nghat. Kan thenawmte Christmas hla rawn play ri chuan ka lung a ti leng riau lehnghal a, Christmas a hnaih hi chuan ngaih tur em em hre si lo hian ka lung a leng ve em em ringawt zel. Ruatfela ka hre chhuak lo thei lo. Christmas dawn apiang hian thil min lei ziah a, Christmas kawn chei te kha ka tel lo chuan a fang ngai lo kha a nia. Mahse tunah chuan Ruatfela ai tha ka nei tawh a. Enge i ngaihtuah leh vung vung tawh? Ka chal a rawn pen fawk pah a Brandon-a'n a tih chuan ka harh zawk mai. Thil ka ngaihtuah hi chuan ka ngaihtuah ngut ngut a, ka bula awm te ka lo hre chang lo leh lek lek thin. Engmah ka ngaihtuah lo Brandon ka tih chuan Aw sawi rawh princess ka ngaithla a ti sup a, lo thi tail engtin nge awm ang? Ka tih chuan ka zawhna avang nge a mawng buai deuh nak a, mahse a rei lo. I thi anih chuan vanramah ka rawn chho anga ka hruai thla leh tho ang che. Ka phalna la lo a i thih mai mai ka phal hleinem. Hremhmun a kal ngai pawh ni se pawi ka ti lo, ka hnuk thla leh tho ang che. A tih chuan nui sukin ka kuang nghet sauh a. Na i nei ami? Ngatinge chutiang i sawi a? A tih chuan ka lu ka lo thing vat. Nei lo e, ka sawi ve mai mai, ka ti sep a. Brandon-a hian tunah hian min boral san thut ta se ka tuar viauin ka ring. Kan inbul hnaia kal thawm a rawn awm avangin a mal chung atang ka chhuk vat a. Brandon-a erawh chu a lungawi lo hmel khawp mai. Mate, i la meng a ni maw? Ka u in inchhung a rawn luh rualin a ti a. Brandon-a a hmuh chuan a nui ve sang mai. A hnungah U Remruata'n a rawn zui bawk. Mamtea pawh a rawn lut a, a hawi leh vual vual tawh. Brandon i va fel ve, i lo leng a, hmangaih i a khua har lo sawt dawn a nih kha, a tih chuan ka en zauh a, Brandon-a erawh chuan keimah ringawt min lo en thung.